pathianin kanan ram chu anham than Israel te hne na pe Mahse sola alala tanga Solomon alal top thleng kumza chung vel bak kha chu muingil na tak tak a om zui lo ti mai turani a indona le thisen far chunga har sataka an luaram Israel ram chu kumsang tel te meu chu sakan ni nuwa Juda mi te chuan nei let le an du ani chuan an thisen far chung lo chuan an nei let le thei mai don si lova an kong chu a hautak khop mai tuna hian nei let le to masela thisen chuana chu ala top thei mai si lo Juda mi ten an ram an nei let le dan lo chuila pathian nam thlan Israel ten an puala ram an nei Middle East ram pakhat Israel ram hi Mizoram tiat vel lek ani a mi makta doi kwa vel an cheng ani Juda mi deuh vek an chenga Mediterranean tuipui chaklam kama omni in Egypt Jordan Lebanon le Syria ram ten an hual vela herama hian sa khosang sang Juda Christian le Muslim te tana mun hlui poimo tak tak a om treva hengwang te hian ani pakhatang intinei tu an tamin in chu puai po atok na sakhop mai marlama Lebanon na inkul Hezbollah helpol te chuan Israel ram khoi mun po kap mai thei turin an rocket noi khat chuang zet mai te chu an tin ther fuk reng maya chimthlang lama ni se Muslim sa khori chilpol Hamas ho chuan Gaza Strip chu thununin Israel ram noi bo turin thu an lo tiam ut reng boka marchak lama ni se West Bank lama tangin an man ron nei ang ne na Israel me pui atam thai ang ber thi chil tumpol an ther fuk reng bokani chu tiang te noi kara chuan Israel me pui te chuan an ni tinun an mang ve thrin ani hetiang hini Mahse khovel ram ranga mi pui te an hlim lo an te na report World Happiness Report an ti mai report thar ber an ti chua chuan Israel ram mi pui te hi ahlim ber som palina an ni phadaya India ram chu zasomli palina ani phave ngor ani hetiang tak maya ram danglam hi abul thu ma tangin Bible hun lai tangin han chui chho zuaila Bible atanga kan hmuh angin pathianin Abraham chu ahnam thlan bik te thla tu atan athlanga Abraham atang chuan Sari laka afapa Isaka thla Israel tele Hagari laka afapa Ismael thla Arab nam then kha chhoh an lo piang taah ti chuan Abraham thla zinga Israel ho zok chu ai kupta sala kumzate lan tan nuan chuak taah ai kupta tang chuan chuakin kanan ramah Tuna Israel ram lo ni ta bor vela hian hunan khwar taah Abraham tu chuan Jacob chu a ming Israel ti a thla ka lo ni nu chuan an hnam ming po chu Israel nam ti a hriat a lo ni chhota ani heta hunan khwar tak na ram kanan po hi alwa tu masa te hne na tanga an hne chu ani a khovel history atanga kan thlir chuan miram chu saktu an ni bera pathian thu tanga kan thlire ro chuan khovel mi ten anmahni kal tlanga pathian mal somna an don theina turatana pathian ina tiam ram ani tlat boxi ti chuan Israel lal ro pui bermai lal Davida chu BC sangkhat vela aron lala afapa lal Solomon an ron thakin ani hian Jerusalem temple masaber chu aron sata ani lal Solomon a thihnu BC zakwa somthum pakhat vela lalram pahnia in thenin marlama Israel lalram chimlama Juda lalram te an lo omta ani anni lalram pahni hian chaklo laman panzela marlam Israel lalram chu BC zasari somni pahnia Asuria hovin ronrunin an hne taah chimlam Juda lalram po chu ahnu kumza somnga pali BC zanga somruk pariata chuan Babulon hovin an ron hne vele ta ani hemitrum hian Solomon temple sakha an ti chia BC zanga som paruk vela an sathale chawani BC zanga somruk pariata Babulon hovin Juda lalram an hne atang hi chuan Israel ram Davida te hun laya ani dan anga independent ram kha an nile mumal tamia lova ram tam takin an run chokin ani nop choka athen te chu Bible angei po kan nge ani Persia hote Greek hote Rome hote Arab hote Fatima hote Seljuk Turks hote Crusaders hote Aikupta hote Mamelukes hote Islamist hote le midang te po in anop trina
iswarong bol hun lai ngei le bible zia ka om chin thu puan zia lai thleng po in rom sarkar hnuaiah an omani ti kan hmu ani kum zabi som pakhat na lai vela khan muslim lalte hne na tangin crusaders ho khan an la a Mahse muslim lalram lian tak mai Ottoman Empire khan kumsang khazanga som pasari khan ron lavele in kumsang khazakwa som pasaria Ottoman Empire atluk chet ma zong khachuan Israel ram tiamin helai Middle East hi an ron opta ani Ottoman Empire hian du thlang sualin Indo pui pakhat na lai khan Germany lam omna Central Powers an ti mai an thlanga Allied Powers lam nen an Indo kha ani a ahma tang rengin aro puina atla chetran to bok nen Indo pui a han kal rei tak nuwa khan an chetel tela Indo pui a top kum sang khazakwa som pariata phei chuan Israel rambor an opthin po chu chu sakin anom tange ani Indo pui a top ma sang khazakwa som pasari to khan British Foreign Secretary Arthur James Balfour chuan Palestine ramah Juda te puala ram siam chu British sarkar in a du thu British acheng Juda mi chal lang ber Baron Lionel Walter Rothschild ta nena a theluta he hi Balfour Declaration ti ani a he le khaina tumber pakhat chu he Indo pui pakhat na laya Juda mi ten Allied Powers lama an tran theina atan ani a he tianga an ti na chan hi chan thatak maya oma Juda te hi khovel mun sang an pem dar na sem ema Europe khathlang lama chuan ti du da an torwak lo lain Europe khochak lam abikin Russia opchin rama chuan enshan na le ti du da na an tur na sa ema Russia rama chuan Juda te chen na ram tur mun bik an siam saka chu rambung khat chu pale of settlement ti in an kowa chuta chuan Juda te chu an cheng turani a pale of settlement pon lama chuan Juda te chu anget lo tur po ni se an chen ve phalsak an ni lowani chumi pon lama phei chuan Juda te chuan pong sual tha le an thil nei te chu sakan tok na sa emani chutiang khopa en than na le ti du da na chu tur Mahse khovel puma Juda mi pui chan ve lai chu Russia rama om chu an ni boxi chutiang chu Russia hnuaiah an hun ton me kani lai chuan Indo pui pakhat na alo chuaka an huat Russia chu Germany chuan aron do tak siawang chuan Germany chu Juda mi pui te chuan an tran ta thup maya chuti lain Germany chu Britain ral do mek an lo ni boxi a British sarkar chuan Juda te ril ru laklet na atan he Balfour Declaration hi fing takin asiamani pakhatani tin Ottoman Empire chunga Juda te ti du da na thlenga wang chuan a khongai sa ve hrim bokani kumsang khazakwa som pariata Indo pui chu topin Allied Powers chuan ne na an changa kumzali chung zet mai Ottoman Empire in helai biala ro an lo rel to na chu lo topin Great Britain kuta chulai boram en kol na chu da ani taah chu chuan Tuna Israel Palestine le Jordan te hi a huamani Indo pui zo hnu kumsang khazakwa som nia chuan League of Nations chu din ani a he pol hi ram sang tel na ani a League of Nations chuan Indo pui laya British sarkarin Israel ramdin tura adu na le kha lo chuato Balfour Declaration chu sang khazakwa som ni pahnia chuan aron pompui taah rinlok ang ngein chu arab ram te chuan an do na sa hle mai achan chu Palestina rama Israel ramdin ani chuan chulaya cheng ve arab mi te oppe na athen ngal an hlau thong ani Mahse League of Nations in hemi truma thu apoma hian Palestina rama arab mi te ven him na le an puala ram da sakpo atel ve thawani hetiang kara hian Israel mi te chu ramdanga tangin Israel ram in din tharme ka chuan a hlomin an pem lu thina he hi a hminga alia antia hlom lian thamin trumnga an pem lu ta first alia atanga fifth alia thlenga omani hei ba ka hian ram pakhat atanga pem lu te soina bik alia rang om vele nual boka kumzabitam takchung mani puala ram nei lo an ni to boka Israel mi te chu an lo om dar sar to maya Israel ram lo in mung chhotan ta chu an tan chuan hlimna ko la eng ta hi ani ringot mayani fifth alia an ti mai kumsang khazakwa som thum chowa an pem lu na chan lian tak pakhat phei hi chu Germany rama Nazi lo lian chhozel le Europe ram ranga Juda te ti du da na in a rin chua ani pakhata tin Israel a ngei mai Juda mi te ho khom le a Israel ram din thar le na tura malak na chak tak mai Zionist movement an ti mai chu
kumsang khazare somriat chhoh vel atang to khan alawin mung chhoh to a heng te hi ram tam tak abikin Europe khochak lama Juda ten ti du da na satak an torwang ani pakhata he Zionism ronduang chuak tu hi Theodore Herzl ani a kumsang khazare somriat pahnih le kumsang khazako pathum inkara khan Judami singthum sanga zet te chu ramdang atangin Israel te luachin Palestine ramah chuan an kirani kumsang khazako pali atanga kumsang khazako som pali inkara khan mi singli zet an kirle boka he Zionist movement le ahma kan soito alia ti kha akal dun reng boka chutianga namle sa khwa a an ngei lo tak mai Judami te an ron pem lu truk mai chuan Palestina rama Arab mi te mut ati tui lo hle mai renga anin kara in halna lo om to chu al zualta sawa indopui pakhat na zoa British hovin Palestina ram anop nu chuan kalphung thar an duang chuak fawa ramdang atanga Juda pem lu tur kwata te han siama chu Arab haulung oi lo zual zel tur ven na atana an ti ani a sangkha zakwa somsari pahnia chuan Palestina ram poisa an lo man thin Egyptian pound chu Palestina poundin an thlak sak boka sangkha zakwa somni pariat atang chuan mi pui than ro rel tu Jewish National Council chu an ding trana sarkar kalphung pangai angdewin zirna lamte risel na lamte le ramven himna lamte chu an kuta an latrana British remti na in chiapo an khon bokani heti chung hen Arab ho ne na an boina chu are ngai lova sangkha zakwa somni pakwa phei chuan Palestine riot chanti mai chu thlengin Hebron vela Judami te chu an that ta chiam maya sangkha zakwa somthum pakhata chuan Zionist tho po chuan anmahni pualin silai keng pol an din ve ta hialani heti hun chung zong hian British sarkar chuan atamlam lamro rel na kalpuina tura rotna om thin te chu a hnol ngara achan chu Palestina rama hian Juda te ain Muslim ho an tam fe zok wanga ni ber heti lai hian sangkha zakwa somni pakwa atanga sangkha zakwa somthum pariat inkara khan Judami nuaili chuang zet mai chu an pem lu tani chutia Judami an pem lu tam zel wangle Germania Nazi ho lo lian chho zelin fingver ther tak maya Juda te chet na turan ruah man nara in kop wang chuan kumsang khazakwa somthum paru khatanga sangkha zakwa somthum pakko chung khan Arab mi te lung oi lo chuan norna huai hotin a minga Arab revolt ti ani a Palestina rama British ro rel na chu ti to pantumani British sarkar chuan norna huai hot tu ten tharum an tho thin na chu tharum mangin achang le du mi alova achin felna tu rotna asiam zoka Mahse Arab ho chuan an hnola British mai baka ramdang te po in rotna tam tak an siam thina Mahse Juda lam le Arab lam ten an pum tlan thei rotna aom thei si lo kumsang hazakwa somthum pakwa chuan British sarkar chuan White Paper of 1939 an ti mai chu achua chu paper ang chuan kumsom lola om tur chungin independent Palestine ram adinganga Arab le Juda ten ro rel na anin tromanga kumsang khazakwa somli atanga sang khazakwa somli pali chungin Judami singsari sanga te pemlu phalsak an ni bok turani a chumi hnuah chuan Juda pemlu tur anom rengin Arab ho pumpuina lakma sak zelangai donani he white paper hi Arab le Juda te chuan an hnol ve a British sarkar chuan Palestina ram za asam kwa panga chunga chuan Juda ten ram an le theilo na tur thu achua tin an pemlu dan tura ruah man na mumal pomdun a om thei tak lova chuan Juda pemlu tur te chu arukin an pemlu angai ta ani mumal taka pemlu a thei tak lovang le ramdanga po anmahni lo pom tur an van tak sia chuan Juda mitlem te bak chuan Europe khomwal pui chu sangkha zakwa somthum pakwa atanga sangkha zakwa somli panga inkara an pem chua san thei talova hei wang tak mai hian indopui pahni na po khan Nazi ho kuta thi an tampha tarengani indopui pahni na alo ni a Juda sipai big dina British tana raldo turin Juda te chu anin peya British Prime Minister Winston Churchill apo in tha ati a Mahse British sipai ho tu le sarkar ho tu dang te chuan an do tlat thunga Juda sipai zat le Arab sipai zat chu ain zatin lak turani an titlat maya Arab mi British tana raldo du an tlem em sia wangin British tana raldo tur Juda sipai chu an din thei talova chu mai chu ni lovin Palestina Arab te ho tu Mufti of Jerusalem an ti mai chuan Germany Nazi ho chu ala thodun puita deuh zo kani
kumsang khazakwa somli jun thla chuan Italy po chu Germany lama tangin British laka chuan indo aron puang ve zui boka an thlona te chuan Tel Aviv le Haifa te chuan bom thlakin mitam takin an thi pha ani jun thla sang khazakwa somli pahnih chuan German Nazi ho chu General Romela Hovin Palestina ram op tur chuan an ron thok meka Egypt an ron thleng to a Juda ho omna chu an ron hnai hle to ani British sarkar la chuan Juda ho chu ral thuam apedu mia boxi lova chumi wang chuan Palestina a Zionist ho tu te chuan British nena in hmuh sakhi lo thei lo ni in an theta dewa heti lai reng hian Juda mi sing thum le Arab mi sing khat sang ni te chu British tan ral do turin anin peto ani jun thla sang kha chakwa somli palia chuan British sarkar chuan Italy ramah ral do turin Juda hlang omna Jewish Brigade tin chu arem tita ani indopui pahni na chung hian Juda mi makta duai khatle nuai nga zet te chu tangrual pol lam sipaya tangin hara landawa atam ber hi chu US le Soviet sipaya an tangani Juda mi Soviet sipaya an tran laya lalram ringot po hi nuai ni lai an ni indopui pahni na hun lai sang khazakwa somthum pakwa tanga sang khazakwa somli panga chung hian Nazi le an tran rol pui te hian Europe mun rang ranga Juda mi makta duai rukvel zet mai an ti hlum man ni in soi ani a heng zinga makta duai khatle nuai nga vel hi nau pangan ni Poland le Germany cheng thin Juda te phei chu an mang de uvek hialani sang khazakwa somli panga me thla chuan Germany chu an tloma Europe bi ka indo pui chu alo zota ani Italian tlom nuwa atlom nung zok Germany po chu an tlom vele ani kha he indo na hian British sakna tharui chu a nem hle maya Germany an tlom nu lok July sang khazakwa somli panga chuan Britain chu anin thlangzuya maktak main Labour Party chuan ne na an changa indo pui pahni na che hautak an Prime Minister Winston Churchill la party Conservatives lam chu chiang takin Labour lam hian an hne tlat mai ani Labour Party hian kumtam tak chung chu Palestina ramatanga Judaram din na tur lotlang aw pui to Mahse an han sarkar tak mewa chuan an rin ang alo ni lo nge ni kumsang khazakwa somthum pakwa a white paper policy bok kha an ron ring chhun zom le tamai ani Juda ho lam ve thung chu indo pui pahni na chung ringot khan ramsang ranga tangin an pemlu bel na sate ma wangin Juda population chu za somthum pathum lai na pungmana Palestina bialvel chu British ho chuan an la oprenga ti chuan Juda mi Zionist mi le sa ho chuan independent sualin British chu rol rala che in an beitran taah sang khazakwa somli paruk jun thla chuan British sipai chet vel na ti thuan ap thei turin Zionist ho chuan Palestina le athen omram Lebanon Syria le Jordan ne na anin kara leido somjet mai chu an bom chia British ho ron thok le chuan Operation Agatha ti mingpu in Juda mi sang ni zasari zet mai aman khom ngala he hi aminga Black Sabbath ti inemo Black Saturday ti inemo an soi thin boka achan chu British malak na hi Juda te Sabbath nia a in tran wangani hetian buai chho nek lai reng hian ramdang atangin Juda mi chu an pemlut ve reng boka kumsang khazakwa somli pasari alo thlen chuan Britain Labour Party chuan Palestina biala boina chu UN ne na hlan chhong turin a in peita a April ni sang khazakwa somli pasaria chuan UN General Assembly in arel fel turin rotna asiam ta ani General Assembly chuan committee pakhat United Nations Special Committee on Palestine UNSCOP chu an din ta a he committee member ta hian sang khazakwa somli pasari July thla chuan Palestina ram chu an enfia Juda puipa te baka Zionist ayo te po an koma Mahse he meeting hi Arab lam ayo Arab Higher Committee chuan a boycott thungani inrem na om tura malatu chu pol pakhat zokin an boycott ngal pang mai ani chu he committee hian report an theluta chuta an rodana chuan Arab Independent ram le Juda Independent ram siama Jerusalem khopui chu neih tu bik om lova International Trusteeship System nuaya om turin an thlena herut na hi UN General Assembly chuan claim te chau ti danglamin November ni somni pakwa sang khazakwa somli pasaria chuan an pomta a chu UN Resolution 181 number 2 na ani a Mahse he thutluk na hi British sarkar emo UN Security Council emo po chuan
tilo tling tura malakna an nei zui lok lo ve a British sarkar chuan Palestina ramah Juda mi pem lu tum te chu aladang chhun jom zela kumsang hazakwa somli pariat mei thla a an chua san felma jong phei kha chuan UNIO ten Palestina ram an lu po arem ti to lowani hetianga British chet na chan hi Arab ram ho ne na anin kar achia ta hlau wangani a oilama mo zia a in riat chian ema wangin biak chet lo tur li sa Arab ram tam tak chu an tel tlat si ani khati UN General Assembly in vote manga Israel ram le Arab ram shan om tura a han vote kha Juda mi te an lom em line Arab lama chuan lungoi lo na a thlen na sa hle thunga arpuya lung chia sangara lung lom ti che kha an din hun chu ani tharum mangin anin beita zewa sang khazakwa somli pariat January thla tang phei chuan civil war tak taka an lut chhota ani ral thuam pa ngai mangin anin be chhotan ta ani Arab lam chuan ral thuam kengpol Arab Liberation Army te an din ta a Arab Liberation Army le Egypt atanga local Army of the Holy War te tangtlang chuan Jerusalema Juda mi nuai khatzet mai chen na kong chu an dang char tlat maya Israel ral thuam kengpol Yusuf chuan chu sutlanga ale lama om Juda mi puite hne na chuan ei tur pek tumin sipai motor om khau zazet mai nen an beya Mahse an hlo cham tlat mai thunga March thla chuan an motor chu a chhede ovek to a an member somte lan thi bokani heti lai hian Juda te chen tam na hmuna Arab mi om ve mi nuai khatvel chet te chu Arab ho chen na hmuna le ramdanga lak chu an ni ve thunga an boruak heteng te nuai ani wang hian UN in ram pahnia then ran na tura plan asiama tang chuan US chu a in hnuk dok dai mai le ngala chu chuan Arab ram ho chu ati huang tau zual savin Arab Liberation Army te ne na tang tlangin in then ran na plan chu an ti tol thei mai anin be sei zui ngal zata Juda lam hroi tu te chuan pui tham deuh taka in buat sai angai ti hria in ma an la ve ta thuai boka David Ben Gurion na chuan Zion Israel thuam kengpol hagana chu ron tuai thar le in Juda mi pa le meichia puitling to phot tan chuan hun enge mo chental sipaya tran chu ti ngei tura aron siam ta a bi pa le meichia puitling chin chuan ral thuam chelek dan an thiam ta vek mai ani Zionist movement troi tu a hnuah Israel Prime Minister hial ni ta Golda Meir chuan US a Juda khongai tu te hne na tangin tranpuina sum tam tak a khon khoma Soviet Union ho tu pa Stalin a chu Juda te lama atang boka hengte wang hian Juda hroi tu te chuan Europe khotsak lama tangin ral thuam poimo tak an lei thei ta ani ral thuam tha an han nei ve ta boka Juda te chu an huai thar hle ta maya puitling zong in ral thuam chelek an thiam ta bok nen Juda independent ram din tura be chu an chota em mai ani Ben Gurion a chuan an sipai ho tu pakhat yegel dia din a chu rohman na siam turin ati a ani chuan plan lo siamin an sipai hagana te chuan mani in veng him tura be na lam ai chuan ralwa be lam chu an titluta a ahminga plan dalet avu ani chu plan ang chuan Juda opchin ram ti zaw le ti nget turin zon then khat bobik an nei don ani hunrei lo te chungin heng khua Tiberias Haifa Safed Beishan Jaffa le Eker te chu an kuta lut tamai renga henglai hmuna tang hian Arab mi nuai ni singa chuang chu anin son chuak ta ani he thil theng wang hian Palestina then oma Arab ram ho po anu le zela helai boina hian anin rol thuk pha ta sawani British sipai chu nung berten Haifa kho puyan chua san ni me ni sompali sangkha jako somli pariata chuan Jewish People's Council chu Tel Aviv Museum a kal khomin Juda te opram Israel ram ti lo ni ta chu adin tak thu an puang ta ani me ni som sangkha jako somli pariat independent an puan ma nilia hian Golda Meir chu Arab mechi anga in chei danglamin Jordan khopui amana avazin wanga anlal King Abdullah wan chu arukin avakoma Arab ram dangten Juda te be an tumna chuan telvelo turin awathema King Abdullah chuan Golda Meir hna chuan Juda independent ram puan chu man mo lutuk lo turin thu alo ron leta Golda Meir chuan mania ram sang nei tur hian kumsang ni zet kan lo ngak to a chuti chung chuan kan man mo ma ilati amo tin achang letani chutiang khop chuan Juda te hian mani puala ram nei an chakin an lo thlel rei to a Golda Meir po hi Soviet Union oprama piang le US Australian le kha po zir zawni Mahse Palestina a Juda te omna hmuna hian apem lut katani
apasal nena anin nei don hian thudel kil nei aphut tlat chu anin nei hnuwa Palestina an pe mang ti chu ani a chutiang khopa mani hnam da poimo tu chu ani ti chuan me ni sompali sangha jukwa somli pareta chuan Israel ram chu aloding ta a Mahse ni khat po remna le muan na awm zui lova indo na in azui ngal zatani Mahse a thuidon lutuka wangin khatichina khan kan du tok photanga remchang danga arab ram te nena anin do chhodan te 6 days uara nena an chandan te le tun thleng maya Hamas le Hezbollah ho te nena an lain do chunjom zel dan soile kan tum don nia